two chairman ZPM leader le thopui zong zong te le voina local content zo hoin chibai kabuk chewa tin voin hi mei ni khat mei de labor day ni ya na thop tu de po chibai kabuk ani voina khian base na nen ZPM party ai khian kalolu ta ke mang bu ka base na nei hi Mizoram mi pui thanem ta kanoma thalai zinga politics harma theng me ka tumma ngai ven ngai lo ne kan khiat te ngai vena ko than mi pui zinga politics ngai ven an pung zela nu le pa pi le pu chenin politics kan ngai ven ta lo mum tle ni when I came to say tur ka nga mai ro chu a rei ka tawa chu wang chona ji a kin ka ron da ka chiar do ti ti mai do na e min khiat thiam ka duwa chu chu a rei lo zo na ni Mizoram siam thathe ni base ringa base na nei ten ZPM an on men ni china ka sei to kha ZPM hi Mizoram siam thathe turin an base ni tunlai Mizoram khobela base na chungchang le beidun na chungchang sei tam le ya ke hian base na ka ne ya tin ZPM mi pui te po hian base na kan ne ya chu base na chu thlen nge ke turin kumina hian thei to pin kan beidona kan ho tu de phei chuan akum te la kum som te lan lo pe to be se na chu ataka thentir kan tum do na ni be se na kana chu pui da na te chu kan tum ram kan then tum da na chuan kan au lai nang lo a then tong kam khiam deu a then an au vin deu to kanoma a then a khil fia pol te kanoma ti chuan kan thiam dan to ka kan au hi Mizoram thazo kan du wang ania chu kan be se chata Mizoram thazo hi alo theng do na chumi tan chuan voina hian kan in mukhom ni point ka tia kan telve their ngot po hi ka dom te ani voina hian thuk fing le ro pui tak tak han soi tur ka khelawa mithiam anga soi thei po kan nilawa mithiam po kan ipok lawa amai ro chu voina hian ram huai tu te le politician lun te angin chu chu ka tia chu ram hoi chu ka ti do na chu tiang chuan ka ti don ti thei din huna ding in kai khelawa amai ro chu voina khian ka ti ve lo tur te an sei war deu hi ka cha ka ni Mizoram a khian kan ti tur kan sei na sa kan sarkar me ka sarkar to te le midang te point kan ti to te po tam le ni amai ro chu thil hi mun ta ka han clear hian ti ve lo tur lam zo ki kan sei nga manga ya hetiang hi kan thlen don chuan chu chu ka ti ve lo ngai Mizoram hian ma kan son don chuan sum heti zat lo kali chu tiang taka kan ban don chuan emo kan ti ve lo tur lam hi kan sei ngai politics a kan ti tur kan sei rual hian eng te hinge kan ti ve lo ang te hi ZPM party te po hian kan ngai tu anga ya chu tiang tur chuan kan tu sei khang khang te kan policy bu te le kan kal khong te kan ena ti tur tam tak ZPM na chop chua to te hi a tha ka tia tin kan ti ve lo ang an ti hi a tha le zualin ka khia tuwang chuan voina khian kan ti tu kan sei ruanin kan ti ve lo tu ram hi kan sei nga manga yani ta po chuan mal malina point in soi don tai na atam thama wangin khati khan ta du tok le mai anga adom le chuan in thriat angin kum sang ni le som pakua lok sabha election oma khata khan candidate jinga mi ka ni vea independent in kadinga party panin min thopa chungsinga chuan ZPM pon telani mi pui pen pon na zara namngani wangin le min thop tu ram khang te wangin vote po kan hu nuala kan tha the ani vote noi ni le sing khat sang rup chuang kan huwa amai ro chu to ba chon vote bel kho mania e awan doi zo ka kan chang sang riat velin kan hat tlem ta zo ka lok sabha thana chak lo lam kan ne ma ro chu ka in chir lo ani thil tam tak ka zirin ka ria chung ka thil zir zinga lang sa tak hoina kan share chak cheu chu kan sei chua chak chu politician te thorim na ni politician te zaom na ni in party po ni ro se tu ma chang alo pe to ten Mizoram siaman tumna politics a zuang lu ngam kan zuang lu chana ai nang vek lo ni point politician tam zo be chuan ram siaman du ani ram po an mangai ani amai ro chu thil te thei din huna an din nu an khosak dana kan du thu lo sam lo dewani point minon pui kan hanena politician zong zong chelai le der le thil ti that nei manglo a kan ngai parang ti ka tawa politician te thorim na ataka an be na hi ataka mutu ka nin ka khia ka kal trong trong ka kal na chung singa chuan voina he ho na kal khom singa po hian
mình xây đồn nên là mình thật thêm đặc anh mang thì cái riêng chúng ta dòm na chú cầm hoa chúng mình dòm tất tất gì ngã chuan nên cần tel về đó na amai rồi chú abul tran tur kan nia mình cái khuấy bộ cái ai đồn để này nên chỉ là cần xây hàng khan politician te an dòm kan nia amai rồi chú mình trend khát nên vang nghe politician te an giả đâu kan đi chuan anti trend khát để vang này chú vang tất chuan với này hiền kan ti ve lo tu ri au manga te hi ka ngai tua chuan chuanin ti ve lo tur lam han sei kha ka cha ta deuh hlek ani ZPM in kalpung tharan tia po hian china kan chayang kha chutiang chuan kan tiang an tia in kan ti lawang an ti lam hianin karil ruala a voina hian chung ti lo lo thing tu zinga chuan an tel ve ka cha kani kan ti tur kan sei rual hian kan ti lo tur kan kal san tur de kan bat san tur thil tam ta ma chu kalpung thar po hian a ko ani ome hetian kan soi hian in di felbik le in di thiang him bik dia in pu su na awm du khop mai chu beidon na jok chu ani anni po sarkar se an dang lam chuang lawang ti te anni hi thil ti thein munading se engma anni tak chuang lawang kan ti na lai tak a hi beidon na chu tiang min ti tu te so chu mi beidon an nia ke ni chuan thil ti dang lam tumin mi tiang ti ve lo tumin be se na nen kan lu ta when I hear Mizoram politics akadin chu bitchen kadin be donga min pulai ke ni chom be se na kan ne ya a be se nei jing a hian en Mizo mi puite thalai te nu le pa te when I hear war ta kan se chu nu ho ni politics a nu ho kan tel tam ai mei chia kan tel tam ai vote kan nei vek pa ka thil ti thei tam ta kan nei sarkar office a ni mo thiam na zonga inti sin na zirna ani mo mei chi en thil an ti thei to em ma stilai chuanin kan ral bang na sa Mizoram politics a hianin mei chi en thil ti tur poi mo tak an nei awangin mei chia thatak tak ZPM om sa lo te po Mizoram siam thlan na konga lo tel ve turin te som du ani thingtlang a kazin chuan na sa ve le a football bang te nian chinan chen khan chang chuan rom bol na bang te nia pani khan tingtlang ko pakat in zalet khuwa hianin kan chuaka chuta nu pakhat ti chuanin garil ro lu a re ni chunu chuanin lokala tapchak bula hian min ti puya kumin chu so thing ka ching don ani kan be vakanga ZPM hi an sarkar karinga chuta chuan ZPM an sarkar chuan so thing ka china chang hian tak thorim ra hi ka tel don ni ka ria atia karil ro he khoi khop maya a so thing mo ZPM la mai ma han karil ro chu khanu thinlunga be se na khani mitam tak an be don to line khanu khan be se na ne thing tang photero te mi ani apula thian nu alo bu ma wa ta me da khani e Mizoram atan het ke ma po chou nei ka ya khang thing tang khot te tak te in za po thing lo khuwa changa be se na ne na an en hi chu be se na mei cher chu kan chit en ze la ngai ni ti karil ro alo la ani kalphung tha ruam an na thar thazo kan soi lai hian kema ton khi ta train toy te an soi ve le lok kan duwa te ke ni chu football lam ti chi kan nia football khuai tua ta na kan thian te min an som ve khan tir lama khan e garil ro thil tam ta kalo langa chuta chuan a khuai tu ni tur kha kan yem ti te ka in buka to pa thu tung na kan han siam ta chuta chuan e Mizoram pang te in khel chom poisa in choyang kan hremang chu po ti la an in khel tho chi awangin zeni zo ken engtin nge khel thia engtin nge blok zo ken an in khel thia engtin nge man son thiam ti kha ruam man na thar kalphung thazo kalphung thar le tho ho na tha ne kan ho tu te kai zaveng kan han tel vea ta chuan ma son na pot le ma zo kan mu ve ani sei du lai ta chu tianga ruam man na tha vision kan tiang chi te e kan kalphung tura kan du sa hi adik chuan Mizoram atang po hian thil ti the om ve ni ke te rul hi thian te du sakna awang te kan thian te thorim zara Mizoram in football ama kan an son ve dewa ti chuan India ram min han mel riata India ram football khoi tu jinga min han tel ve a tak ni na tan kan han om ve me ka ti chuan chuan khanin enia chuan football ama chuan in zona district a Mizoram a chutia intel khom jinga chuan
sang in lang sar lawin lang ve lawin an thok rima aminga hoi tu ni khanin ara an seng ani maya an ku muma kan para te chuan min han tar chuaka indiram hoi tu te kan han ni te hialani league committee committee poimo ber singami poimo ber pon hial mai the a chairman a min da wain chunudar thum ne chan ve te hian meeting kan nei dora online in meeting kan nei dora chung te chuan kai hoi dora chumi piala ma chuan cái cái mà hay cái này ngày tua lệ ta ô thì cái này khan tụi na ở trên thôi mấy phim cần tịt ta cũng ai số ta làm mình chúng ta quan cần ven electric ven lệ chan mà ri ven in khe lên khan cái lúc chụp câu vềกันsikul bang kha xung tên mình zong lại này chút tiền ở trong là bul trần field sira chuyện tên in khe là tụi khai về mấy kha tụi na chuan Asian Football Confederation à huay tụi gì ngã cần tel ta Mizoram trong là Asia Commonwealth của chú akara zau ple ani chu ke pon ka thei chuan bidang tam takin ke ai sang hi an theng ti karinga chu Mizoram atang hena thei ani ti kalphung thazo ruam manna thazo le inpum khatna ne ke ma ton thri thoi ti apo kan nei chuan thil dang apo hena thei ani ti hi alang politics apo hian chu karil ruani rual ona top thei lo kan he kan senga ka soyang ne soino ngo ka tia amai ro chu soya thatai ka ria ani kan thian te ne union minister pakhat kan dora chan ne tin nang chu da thatai la ta chun ka bulam megalai mi oma le na manipur mi oma kan ti ti ani kan thian te kha misal tak le kha po thiam sa trong po thiam a trong le khobel thila po misang an nia chun kan dora chu union minister ania chu ta chuan thil kan han soya amma na matang kha kalau ngai tu katiam thu chuan chu po ka ti piang chu po chu kalau ko wang ati union minister dang the kalau ko wang ati karing ru chuan ati nge kalau ko wang ti thea chu mi zo pau lo ti khat ngai tu da ni mi ko tur zok mi soi pui tur zok mi ti sak tur zok thil dil tur zok ka mi zo kan tang ze la hi eng tin nge ma kan so ZPM hian in Mizoram a thei top chui be se na ne kan kalanga chu mi piala ma chuan India po hi kan khen tur ni tiang ni lo chuan kan ngai tu nei te su se lian ro se rai chu karil ro hianin athi thei lo wa rual ko ta ni achan chu kan thebeka thenom chief minister kan ITMM zela kan du piau zela kan hanela an kum ni se kum som le ral kai kum som ma ral kai hen som rup som sari te pon nga ma ro chu mi an in bring zo line ke mani po in bring zo mang lovin he nam hi kan om to ma son thei nam kan ni thil ti thei nam kan ni ti atakin kong thang Mizoram in alan ti to politics ko ve la tang po hian ma kan son thei kan kal zel the ni ti hi karing taka chu be se na chu boina hian kan he ni cheri to don no wa surkar thale thalo lekha bu chia rangai no wa Google mo internet ta ina ngai lo kan zafai na ta tong tu kan in lo chi lo mai the ya Myanmar ra ma asang su chi de howin democracy au zuk lai sarkar an dina man son zuk lai kan Mizoram ma nge theng kan ti chuan asung don na lu chil te chuan an chiang ani wan ta tu kan nei lo ko wan ta zong an chho ve ani ta chuan kan lam ngai pakhat wan ta khol nei tu hen lu min na su nei tu jing ami na sei chu Mizo mấy chuyện này to phốt chuan ang mi phone rồi sẽ lâu rồi kan zir ti chuma kan en kolanga puan ta tu kan ma moni ti achan chu Mizo ma puan ta tu kol ho kan chor tam tak kha sarkar a that hek chuan chomui chu sarkar tha lo tu na chuan ar sannan to ka ral tan lo chuple me kani chu khovel mun dang ngai tu Europe kan soi thaya sa from America te kan soi the sarkar tha hoi thil thing tam tak kan soi the amai ro chu kan ban phak mai kan mu me ka hianin sarkar tha chuan Myanmar maya po khovel ram kan ngai san kan ni lo rei lo te chung rep na le mon nan hoi democracy anom zok kha chuanin an ho an kiran chu an pem so ko ni lo an ho ani beram chu chu kan ram atangin kan huani chu wang chuan Mizoram a hian sarkar tha zok din theilang chuan thil tam takhi kan ti thiang ti ring kan ram hingun takin thirela tuna kanom dana hian kan lunga oi ani chuan thu ran ania ani long chuan engemo kan ti ngai wena hian hey YouTube kan ten live link ka thia kan cha lu chu
thalai chang ani lo china ka soyang khan mei chia nu ho ka ngai poi mo cheu ni nu ho in lama lo thlir tu ta lo ngai tu ro tin pa ho po tin kan pi le pu ta po ngun da win lo ngai tu ro thalai kan tia tin nai thalai hi chu an thar bio ne tu nai ko vela chuan nu ho te nu le pa te pi le pu te hi lo ngai tu ro tu na kan ramang hi kal zel se kan ti chuan kan vot na ngai kan la vot le zel thei mai thei ama ro chu ma son se gal phung thar nei la ma lam pa ni la tu ni lo hi hết tiếng lâu đâu hiện càng cất về thầy đào nó bộ gần tỷ chuan cùng sáng thì xong thì lại bắt thung cùng tổ bà hiện vót gần tháp đòn chúng ta chuan đang làm gần tum cái này chú cần đi cần đi đặt phong comment cái này chú cần đi bia càng tiếng âm ZPM party vote turin với lại hiện nên thiên lung ta kinh cái xóm chịu chịu anh ấy tin atom na ta na kan chạy đuổi chịu với lại hiện cùng sáng thì xong thì lại bắt thung hi đang làm na khen tiệt của bạn kan chẳng tiệt thì tu nai hiam asari tharia taloma kan beido na ni china soyang khan engman ni chuang lawang an dang lam bi long min ti tu da chu an beidong ani ini chu be se na kan nei dang lam kan tum chuan chuan en voi nai hian en kan kal dang lai kha tha kan ti ni chuan en thu khan ani kan ti lo ani chuan en kan vote na ngai kha tha kan to lo kan thang ma ngai chuan en chu kan ti the ani kan leader ku do man sahi to pathian le mi puite zara kan sarkar ni chuan kumnga hi kan bei don an soi tai la kain dor da tak chun ni za ka ma mo ati ni chief minister ni la ni za chung hen dang lam na ka hen theng ati ni chumi pia chut kan kal zelang e kan ti themin an khedon ani atia hoi lai hian kumnga akalanga chu sarkar chu tha kan ti lo ni chuan min vote chun zom chu atinga mani chú vàng chú nên với này kia nên chúng ta cần sổ card cần tổ giống sấy chiết cái nào ai là vad sấy chiết cái tổ tung là vad he nga tu na cần ôm đàn khung hi thà cần tiền này chuan ai cần là vọt thế à anh đi lem là với rồi chuan cần đang làm đón cái này chuan big na cần này đón tiếng âm thấy tốt cần cho đón tiếng âm mà nó mà cho nó mà cho này ổn năng u tin với này kia cần xóm được chơi anh đi khi mà mình là chọn thật là bị cái này cái đó mi thiềm lâu thiềm bị bộ cái này cái đó mi tì thế lâu hành tì bị riêu tu ra bộ cái này cái đó à mấy rồi chú politics sai hiền cần thiếu tì sang thế cái nào cần cả đàn sang thế cái này nào hết tiếng hi cái tì về lâu bằng hết tiếng hi chuan cái tì về lâu ngắm tu ra này anh ấy lâu chuan cần tì về dễ lâu này chuan này nghe một politics cái này cần đủ khá là lệ thì chúng mình voi na hian chút tiếng ti về lâu tur le malama be se na nei chungin kum sang ni le som ni pathum kum to pa Mizoram hian be se na in sarkar therapy nga chu chuan danglam na athenang ti be se chungin kalo luta in kai khuai ka ngaya bulkatan don chia voi na trong he chuan thei to chuin khuai ko te thum ka zui ve do na Mizoram ta na zau zo karong bol turin pathian rong bol na ataka ramtana lanti turin kain pethar ani kalome